Vantlang Lasi leh Pasaltha Aihniara then 24 na. Thingla val rual te chuan Zokhua khawval rual te chu mi 30 pawh an tling tawh lo tih hre sa a thawk chhuak an ni bawk a, an phur sar sar kher mai. Tlangval 20 rual val upa Lianthanga hoin Zokhua khaw lungdawhah hnu dal turin an indah a, Lalhrangchhuana hoin tlangval 30 te chuan chhun lai takah khua lutin lal in an pan ding nghal a, lal tualah chuan an ding thap a, Lalhrangchhuana chu lal tualah chuan a ding vung a, ring leng lawng hian Thangmang kan unaute tia kan lo ngaih thin, hnung lama min lo phiar reng tu lo chhuak teh le, nangmah vanga kan mite thihna hi i rulh let nge a ngai ang, a ti lung lung a, Lalin chhungah chuan an ri hlut a, nakinah chuan Lalthangmanga leh a upate an lo chhuak tham tham a, Hrangchhuana vek chuan. Thangmang, tunah pawh hian kan unaute kan tih avang chauh che a chet thawh lo kan ni e. Thinglam mi nun chan ta te lukimin sial i chawi tur a ni ang. I chawi duh lo a nih chuan ha aiah ha, mit aiah mit a ni ang a ti ta cheu cheu mai. Thangmanga chuan thinglam val te chu a thlek kual dan dan a, silai an hum kim thap a, an hnung lamah thal ngul leh fa an ak thap bawk a. Inbeih nghal mai inring rana awm an ni tih a hre chiang kher mai. Mahse, mi 30 emaw lek a hmuh avang chuan a zam lo kher mai a, Hrangchhuan Ka khawper, ka khawram ka sah phel pawi ral hlaua rawn thlang tla mai maiin khatia mi han tih vak vak ni, ka pai dai thei dawn hauh lo mai ka ti. Ka tupa lu in lak hnuah i khawmi nun chan ta te lukimin sial ka chawi ang maw? Sial aiah ka lu ka chawi zawk ange a ti ve cher cher mai. Lalhrangchhuana chu a thinrim kher mai a. Thangmang, i khua leh tuite chungah eng pawh thleng se, i cho chhuah ka ngai ang. Khaile, naute u, Zokhua te hi kan unaute an ni tawh lo e, a han ti thak a. Thinglam valte chuan lal leihka a lal leh upa te chu an tin nghal thap a. Thangmanga chu nui vur vurin, Thinglam lal lungmawl hrangchhuan, Khati maia mi beih i tum chu ni. Zokhua khawval rual te hi i ngai nep lu deuh a ni. Han hawi vel teh, tiin a nui huah huah a. Thinglam val te chu an hawi kual vel a. Kil tin atang Zokhua khawval rual 20 vel zet te chuan silaiin an lo tin thap mai a. Thangmanga bawk chuan, In ralthuam te kha dah thla rawh u. Chet thawh in tum a nih chuan in thal tawp tawp ang, tiin thinglam val rual te chu a vo nghal zat a. Hrangchhuana chu a nui ve leh ta vur vur mai. Thangmanga leh a upa te chuan chutia Hrangchhuana nui vur vur chu mak ti takin an en thap a. Thangmanga chuan, Lal kha! A â ta a nia nge? Man ula hnung khirh rawh u. A khawmi ten a tlangval rawn hruai te nen an lukimin sialin rawn tlan rawh se, a ti leh pung pung a. Lalhrangchhuna nui lai chu tawp thutin, Thangmang, mi â pa, heti lawnga kan rawn thawh chhuah hi i ring tak tak a ni maw? Lo inring rawh u le, thinglam val rual te an che dawn e. A ti zo chiah a, kil tin atang silai a rawn puak ri ta dur dur mai. Silai puak ri a reh meuh chuan Zokhua khawval rual kil tina silai kenga ding te chu an tlu ta vek a. Thangmanga chuan mak a ti kher mai. Thinglam val rual Valupa Lianthanga hoa hnufual te chu silai hmawr khu vung vung chungin In hnuai atang an lo chhuak sup sup a. Lalhrangchhuana chuan Leikapuia Thangmanga chu han lawn chilhin hnai set sawtah, Thangmang, i tupa Sangber khan ka mit hmuh lai ngeiin ka inah ngei ka khaw nula a chheih nawm nah a, mi tham lo takin mi tawng khum a ni. Dawt phuah chawpin ka pasal tha te a puh a, Ka khaw nula pawngsual a tum bawk. Dawt hmanga i khawval rualte bumin min rawn bei bawk a, thi tlak a ni. Tin, nang a pu pawh hian dam reng i phu lo ve, tiin leika atang chuan thehthlak mawlh hi a han tum a. Thangmanga chu a lo tangkhawng ve tlat mai. Zokhua khawlal leihkapuiah chuan Thinglam khawlal leh Zokhua khawlal te chu an inchei a ni ta reng mai. Zokhua khawlal Thangmanga chu a huaisengin a lo chak kher mai a, mahse a vanglaia a ral bei mi Lalhrangchhuana palian zet chu Chungnung zawkah atangin Thangmanga chu a keuh ta dawp a. Thangmanga lo tho leh chu kuai kunin a kawngah a pawm leh nghal vat a, a hnung lamah a han vawrh ta nawlh mai chu Laltuala a tla thum tawk a, tho mai thei lovin a zi ta awl awl a. Hrangchhuana chu a rawn zuang thla ve nghal chak bawk a. Thangmanga chu a samah ṭhamin a han phih tho leh sawk a. Zokhua khaw upa te chu lo chhuk ve in Hrangchhuana chu Lalpa zah ngai hram rawh tiin an chelh laih laih a. Hrangchhuana chuan a duh a, a cho a, a cho chhuak a ni mai, lo inrawlh hlek suh u a ti vawt rei a. Thangmanga chuan Hrangchhuana khaw dang hawi lai tak chu chuhin a rawn bawh ve leh ta thut mai. Lei charah chuan an tlu dun tawp a, Thangmanga chuan bawh bet nghalin Hrangchhuana lu ah chuan chung bur hi a han tum a. Hrangchhuana chuan a lu lo thle sawn zauhin Thangmanga bekah tak chuan a chum sak ta bur mai. A palian bawk a, a chumna thawkhat a nia nge. Thangmanga chu a let tawp a, Hrangchhuana chuan kai tho lehin lei charah chuan a han keuh nawn leh dawp a. Thangmanga chu a zawi nghal hnawk a, Hrangchhuana pawh a insual lohna a rei ta bawk a, a hah kher mai. A thaw hlawi hlawi a, Zokhua khawmi te u, Ka thu zawm lo tur in awm em? Luhlul suh a mi bei duh in la awm em? A han ti leh ta tlung lung a. Zokhua khaw mipuite chu an ngawi thiap a. Chutih lai chuan Thangmanga a lo tho leh them them a. Hrangchhuan kut lawnga inbeiah chuan ka hneh lo che a ni thei e. Hriam hmanga thih thlenga inbeiah ka cho a che, a ti leh ta cher cher mai. Lalhrangchhuana chuan, Ni tuk e le, khawnge a hmanraw duh ber chu han pe teh u, tiin amah chuan a chempui hlai hriam hlep hlawp phawrhin a vilik zauh zauh a. Zokhua khaw upa pakhat hi lal inah tlan lutin Lalthangmanga feiki bar zum tle vur mai hi a rawn hawl chhuak a. Lalthangmanga chuan a feiki bar tle zum vur chu banin a vei kual zauh zauh a. Hrangchhuan ka chak a nih chuan thinglam khaw miten Zokhua te hnenah chhiah an chawi ziah tawh ang a, i chak a nih chuan Zokhua khaw miten thinglam hnenah chhiah an chawi ve thung ang, chu chu i pawm thei em? a han ti leh a. Hrangchhuana chuan Pawm tuk e, i lu ka la dawn a ni. Heti em em a, ral phiara min lo phiar ta mai hi thih i phu e, a ti khur khur a. Thangmanga chuan a fei zum lam hawiin Hrangchhuana chu a rawn veh ta them them mai le. Hrangchhuana pawh chuan kut lawnga inbeih ang ngawt a ni dawn lo a, fei ki bar chu a hmang thiam hle dawn tih pawh Hrangchhuana chuan a hrethiam mai a. Fimkhur zet hian a chem chu nghet taka humin a inring ve kher mai. Thangmanga chuan a fei zum zet chuan a rawn chhun ta zuk zuk a. Hrangchhuana chuan a chem a lo satin a lo inveng zat zat bawk a. Thangmanga chuan fei hman a lo thiam kher mai lehnghal a. Hrangchhuana chu a che fuh hlei thei ta hlek lo mai. Thangmanga chuan Hrangchhuana awm leh hmai zawnah chuan a feiki bar chu a rawn hawlh leh zauh zauh a. Hrangchhuana'n lo inveng a, a chem nena lo sah tleuh zauh zauh lai chuan a ke ding lamah a rawn chhun leh ta zauh mai. Hrangchhuana chuan rang zet hian a ke chu a khai ve zauh a. Mahse, Thangmanga'n a ke vei lam a han tir leh nghal zet chu a inveng hman ta lo a, lei charah chuan a thal ta hawn mai. Thangmanga chuan a han chhun leh nghal thawi a, mahse, Hrangchhuana chu lo lungsawnin Thangmanga feiki bar hriam zet lakah chuan a him ve leh ta hram e. A ke vei lam erawh a thi ser ser a, Thangmanga chuan, Hrangchhuan, inpe mai rawh, tichuan i nun ka zuh ang, a ti khur khur a. Hrangchhuana chuan, Ka nun hluta inpe duh tawk leka huaisenah mi ngai em ni? Thinglam lal Hrangchhuana ka ni ngai e, tiin a rawn nawr let ve leh ta a. Thangmanga chuan a fei hmawr zum chu hmachhuanin Hrangchhuana chuan a nawr hlei thei tlat lo mai. Hrangchhuana'n pawmchilh a tum pawn Thangmanga chu a per sawn leh zauh thin a, thinglam val rual te chu an hlauthawng tan kher mai. Rei fe an inbeih hnu chuan Hrangchhuana chu a thlan hluam hluam tawh a, Thangmanga erawh a hman thiam tak feiki bar a hmang bawk a, chauh hmel pawh pu loin a ding ran a, Hrangchhuana chuan a bei hmasa leh ta. Thangmanga pawn a fei hmawr bawk lo hmachhuan lehin Hrangchhuana chu a dang leh ta tlat mai. Hrangchhuana zawk chuan mahni inveng reng rengin a bei let hman leh ta lo a. An intha then leh chiah tihah Aihniara chuan, Lalpa, Thangmanga sawn a fei hmawrah chauh hriam a nei a nia. Tin, tharumah a hneh hauh lo che a, i duh talin i ching leh thei reng a ni, a lo ti sa sa a. Hrangchhuana chuan thil hre chhuak ta ni awm tak hian a nui suk a, Thangmanga pawh a phur tawh kher mai. Hrangchhuana chuan a dan ngai te bawkin nawr tumin a han bei leh ta a. Thangmanga chuan a fei hmawr hriam bawk chu hmachhuanin a lo hawlh kual leh ta zawk zawk a. Hrangchhuana chuan nawr luiin a chem chuan a inveng pah bawk a. Thangmanga'n a rawn sat leh chiah chu sir lamah tawlh hretin Thangmanga feiki barah tak chuan ama lamah a lo sat ta sawk a. A satna bawka Thangmanga chuan a fei chu chelh nghet hman lovin a dawk nghal zawk a, Hrangchhuna hnung lamah a per ta nawlh mai. Zokhua khaw upa te chu an lo e dual a, Thangmanga pawh a ding ka ho ringawt a. A fei hman thiam ber a thlauh tak si ah chuan chet ngaihna a awm tawh lo a ni. Hrangchhuana chuan, Thangmang, i lu ka la dawn nge i tlawm dawn? a han ti a. Thangmanga chu ngawi rengin a thingthi ta a. Hrangchhuana chuan, I luhlul hle mai maw? I duh dan chu ni rawh se, tiin Thangmanga thingthi nghawng indawh chu fik hmawk tumin zak kang meuhin a chhuk sah ta a. Rang lutukin Thangmanga chuan Hrangchhuana ke hniha pawm betin a han chawi ta lawp a, chumi rual chuan a bawh nghal rawk bawk a. Hrangchhuana chu tukhum lei vaw chawrin a zang thal hawlh a, a tukhumin lei a vuakna luhei nen a vai ruai ta mai. Thangmanga chuan a bawh nghal chat bawk a, Hrangchhuana chu a che hman ta tlat lo mai. Thangmanga chuan rang lutukin Hrangchhuana nghawngah chuan a rek nghal chat a. Hrangchhuana pawn a kuta lo chelin Thangmanga kut chu phih thlak hi a han tum a, mahse a lu hei bawk nen tha reng a nei ta meuh lo a ni ber e. A khaw hmuh te chu a fiah lo ruai a, Thangmanga pawn Hrangchhuana awm dan chu hrethiamin Muangmara hnehtu nih tum ni awm tak hian a nghawnga a rehna chu thlahin a kai tho a. Hrangchhuana chu nghet lo zet hian a ding bu lui lui a, Thinglam valte u, in lal nen kan inremsiam kha in hre vek ang maw? In lal a chak lo a nih chuan Zokhua khawthunuaiah in awmin chhiah inchawi ziah tawh tur a ni ang kan tih kha. Hei, in hmu maw in lal Hrangchhuana hi? tiin a han beng nghal sawk a, Hrangchhuana chu a pai khut khut a. Thangmanga chuan a chhip samah thamin vawi nga zet a han beng leh ta sawk sawk a. Mahse, a vanduaina a thleng ta tlat mai. Hrangchhuana a benna lamah Hrangchhuana lu hei chu a harh phah telh telh zawk chu niin, vawiinga a ben zawh meuh chuan Hrangchhuana lu hei meng aa ruai chu fiah zet hian a rawn meng leh ta. Thangmanga chuan Hrangchhuana ke a chelh a, phih thluk leh tum a, a kun chiah chu Hrangchhuana chuan a taiah kuah chatin a han chawi ta lawp a, dim hlek lovin lei charah chuan lu lei vit zawngin a han sawh phun zet zawng. Zokhua khawlal Thangmanga lu keh ri chu a ri rawp a, a nghawng zawng zawng chu a koki karah sawh lut vek hial a. Thinglam valrual te chu lawmin an au ta ruih ruih a. Lalhrangchhuana chu leikapuia dingin a hawi kual vel a. A insual lohna a rei ta bawk nen a hah kher mai. A la thaw kawk kawk a. Zokhua khaw mipuite u, tuna chinah thinglam khawper in ni tawh e. Thinglam lal hnenah chhiah inchawi tawh ang. Thinglam thuhnuaiah in awm tawh ang. In lal thar tur chu pasal tha Chalhlira a ni ang a. Ka thusawi kha pawm lo in awm a nih chuan tunah lo chhuak ula, kan sawi fel nghal ang, tiin an awm dan tur a sawi nghal a. Lal in bul in pakhat atang hian pa pakhat palian lam a hmel en reng reng pawha tawh khirh ve tak tur hi a lo chhuak a. Lalhrangchhuana hmaa tualah chuan dingin, Lalpa, kei hi pasal tha khuang lut a, pasal tha sawi lut a nau ka ni e. Kei leh ka u sawi lut a te hi a kul a taia Zokhua khawtana theihtawp lo chhuah thin te kan ni. Mahse, Zokhua khawlal Thangmanga leh a thuihhruai te kha an pamham em a. A kip a kawiin ka zui duh ta lo a, Lal atan chuan kei hi ka awm ai berin ka inhria a ni, a rawn ti ta tlat mai. Hrangchhuana chuan, Ka sawi tawh chu tih danglam theih a ni lo ve, a lo ti ve tlat a. Khuangluta chuan, He Zokhua hi ka thuhnuaiah a awm dawn lo a nih chuan ka nun i lak hmasak a ngai dawn a nih chu, Tiin a chem chu a vei vilik ta zauh zauh a. Hrangchhuana pawh chuan, I duh a thu le, a lo ti ve mai bawk a. Khuangluta chuan, Tunge lo chhuak dawn che u? tiin a au ṭeng nghal chhur chhur a. Rang zetin Aihniara a rawn dawk chhuak zawk a, Khuangluta chu a rawn sat ta nghal sawk sawk mai. Khuangluta chuan a chemin a lo inveng ve zat zat a, an chem inkhak chu a ṭek chhuai chhuai a, Aihniara chuan chutia a sah zawt zawt pah chuan Khuangluta ke chu a phet ta zauh a, Laltuala chuan a thal ta hawn mai. Pasal tha tho la mi rawn bei leh teh le, a ti a. Khuangluta chu rang zet a tho in, Nang naupang hmaah hian ka tluk hlen duh i ring a mawni le? Kha aw, keimah Khuangluta tiin a rawn sat ve ta sawk sawk a. Aihniara chuan rang zet zeta lo indangin Khuangluta chem chu a lo khak per zel a. Chumi pah chuan Khuangluta awmah a han tlawh nghal sawk a, Khuangluta chu a thal leh ta hawn mai. A thinrim tawh kher mai a, rang taka thovin Aihniara chu a rawn bei leh nghal zat a. Aihniara chu lo vir zawkin a kun hniam nghal zauh a, a dinchhuah leh meuh chuan Khuangluta chu a tlu vial ngal ngal a. A ngal bung chu a dawm vawng vawng a, Hrangchhuana chuan, Midang ka thu zawm lo tur in la awm em? A han ti fiak leh thak a, an ngawi ta thiap mai. Hrangchhuana bawk chuan Zokhua upa tur te pawh Lal thar Lal Chalhlira'n a duh duh a ruat tawh dawn a ni. Sawisel in awm a nih chuan Thinglam khaw Lal Hrangchhuana in hmachhawn ang a han tih zawm leh zat a. Zokhua khaw mipuite chu an ngawi thiap a, an hmelah chuan lungngaihna ai lawmrukna riau awm tlat hian a rin theih a. An lal Thangmanga kha an lo hne tawh viau te pawh a nia nge. Thinglam valrual te chu Zokhuaah chuan zan khat an riak a, a tuk khuante vikah Zokhua chhuahsanin tukloh khaw lam panin an inchhir chhuak leh ta a. Chawl loa tluang taka an kal zel a nih chuan ni li ni tlaiah tukloh khua chu an thleng thei dawn a ni. Tluang taka ni hnih an kal hnu, a ni thum ni tlai lamah chuan ngaw khup hi an lut a. An kal zel a, Valupa te leh Pasaltha te chuan khua chuanin an han thlir vang vang a, kal ta zel pawh ni se, khaw thim hmain ngaw an chhuahsan hman dawn loh avangin ngaw lai takah chuan riahbuk an sual ta a. Chulai ngaw chu Hriangtling khawram a ni a, mahse Hriangtling atang pawn ni khat kal zen zawna hla a ni a, Hriangtling khaw mite salakna ber a ni. Sahnu pawh a chiar dup a, zanriah hmeh tur chu lungphan awm loh kher mai. Mahse, a ngaw awm dan chu a mi leh a dang zar ro a, a vawt vur a, a rim a thiang lovin a thang nghur leh nghal a, hmun ro deuh zawngin riahbuk an sual ta a. Tlangval te an che vat vat a, ral bei tura chhuak mi rama khawsa an ni bawk a, ral veng indah thlapin zanriah eikhamah chuan hlai zet zeta tah rang an tah nena an hliah meipui chu hnung puakin an thut hual thap a. Chutianga tah rang hlai deuh deuha meipui an tun hliah chuan Hmun hla deuh atang pawn an meipui chhe eng an rawn hmu thei dawn lo a ni. An buk sualna atang fing khat vel zet a hla chhim leh hmar chhak leh thlangah te pathum te te in ral veng an awm far bawk a. Ral run tur ngang an ni bawk a, an fimkhur kher mai. Leng hnawt ar khuan hun awm velah chuan Silai puak ri thang khawk ruih ruih hi an hre ta a, beng tunin an ngaithla uluk kher mai. Vawi thum zet a ri leh ta a, silai ri a hlat danah chuan ral veng te ni lo tih hre mah se, thinthia awmna mi a ni lo tih hrethiam nghal vekin silai rikna lam lah chu an la kal zel na tur tuk loh khaw lam a lo ni leh zel bawk nen Hrangchhuana chuan pasal tha ten han fiah se a duh ta a. Hniara leh Aihranga chu phur hmel zet hian an tho nghal vat a, an silai leh thal ngul akin chem tum nen meichher keng lovin an kal nghal nal nal a, ngaw dur khup hnuaia thing chhah zetah chuan Fing thum awm vel zet an kal hnuin silai puak ri dur hi an hre leh ta a, chumi zawh chuan mahni hming chhala au loh loh ri hi an hre leh ta bawk a. Tlema an kal hnaih leh deuh hnu chuan Aihniara chu ding detin a han ngaithla leh ta vang vang a, Keimah Hriangtling khaw pasal tha pa khupa ka ni ngai e. Malbuiah mi ngam hlum lo a nih pawn in ngam ngam ka ngam e tih ri hi a hre ta a. Hmanhmawh tak, fimkhur leh thawm dim tak si hian thim zinga kawng dap chawpin an kal leh ta a. An hma mangtluk thum awm vela hla ah hian meiin a ti eng, boruak eng pum mai leh hmeisi trek chiai chiai hi an hmu ta a. Tlema an hnaih leh hnu chuan ruam hi a lo awm a, chu ruamah chuan buk pakhat lian vak lo hi a awm a, buk tualah chuan sarepna tur ni awm tak mei an lo chhep a, mi pakhat pian dik zeih hian chem tum humin a vilik zauh zauh a, a hnungah chuan hmeichhe pakhat hi hlauhthlabar tih hriat tak hian a ding khur zawih zawih a, mipa hma lamah chuan. Patling paruk zet hian chem hum theuhin an lo hnaih hriau hriau bawk a, Aihniara leh Aihranga te chuan an thil hmuh chu an en reng a, hmeichhe lam chu han pui dawn se dik lo zawk an lo ni reng thei a, a tam lam chu puih ngai lo an ni a, an thu bul bal engmah hre lo an ni bawk si, an che vel chu an lo thlir ta ringawt mai a ni. Nakinah chuan nichina autu aw ngei mai khan lo hnai tawh suh u, in lo hnai leh a nih chuan in thi ang a ti cher cher mai. Mi paruk zinga a hmasa bera kal pa tawk tak pawisak neih loh hmel zet chuan i theih chuan han che la ti nia, kha hmeichhia kha hum i tum chhung chuan nang pawn i tuar ve ang. Lo kiang la, engtin mah kan ti lo ang che, a ti let ve khur khur a. Malṭan zawk chuan, Phun cheu, Hrangtling khaw pasal ṭha pa khupa ka ni ka tih kha maw? He nula hian tihsual a nei lo ve, in lal fapa chuan a puh hming chhe mai mai a ni, a lo ti ve leh tlat a mai. Phun cheu chuan, Pa khup, lo inrawlh lo mai rawh. Lal thu pek a ni. Kha nu kha kan man ngei a ngai a ni, a ti leh a. Pa khupa chuan, Ka thian phun cheu, i laka ka inzep avangin mi ngaidam hram la. Mahse, i chhia leh tha hriatna kha hmang la. Thu dik i hre mai ang. Mi nawr lui suh. Thu dik ka kiansan ngai lo ang, a lo ti ve leh cher cher mai. Aihniara leh Aihranga te chuan inrawlhna mi ah ngai lovin an en thap a. Hmeichhia chu lo tawng chhuak ve in, Pasal tha phun cheu, in lal fapa khan dawtin mi puh a ni. Mi neih tumin min thlem bang lo a, ka duh lo avangin mi tih mualpho ah vawi duai lo mi vo a, Mahse, pasal tha pa khupa nen kan lo inhmel duh tlat si avangin ka phatsan thei lo a, a sawi ang takin mi puh hming chhe ta a ni. In lal fapa Tlangliana kha vawi te khat mah mitmei ka hmuh ngai lo a, ka puan hmawr pawh a la dek hek lo, a lo ti ve sak sak a. Phuncheua chuan, Nula, I thusawi chu a dik leh dik loh finfiahna tur engmah a awm lo. Lal thupeka lo kal kan ni a, kan tih tur chu kan khaw tuk loa hruai haw che hi a ni. Pa khu, i lo inthiar fihlim lo a nih chuan nang pawh kan hma tel ang che, a ti ta cher cher mai. Tikhan, Thantlang Lasi leh Pasaltha Aihniara then 24 na kan lo chhiar zo leh ta. Thantlang Lasi leh Pasaltha Aihniara then 25 na. Hriangtling khaw Pasaltha Pakhupa chuan In duh chu han ti ula, ka duh ka lo ti ve ange, a ngamfa chu rawn hnai rawh u, tiin a chem chu inring ran hian a hum ruh ve sauh sauh a. Pasal tha Aihranga chuan, Aihniar, an inbei tak tak dawn ta a va nih hmel ve. An thu kal hmangah kha chuan nula i khu a dikin ka ring tlat mai, ti teh Khuti ngawta en liam mai chu harsa ka ti deuh tlat mai, a ti a. Aihniara chuan, Ni lo e, i nghak leh lawk teh ang. Nula i te khu dik zawk angin lang mah se, an dik loh theihna a la awm tho a ni. Eng em an ti lo turah ngai ila, rei lo te tal i nghak leh lawk teh ang, a lo ti ve thung a. Aihranga pawh chu ngawi rengin a thu ve leh ta a. Tukloh khaw pasal tha Phuncheua chuan, Naute u, bei rawh u le, a han ti tuar a. Tlangval panga chuan hnaih pheiin Pa Khupa chu an hual ta hriau hriau a. A rawn hnai ber chu Pa Khupa chuan a han vei nghal zawk a. A sir lama miin a lo sat ve leh nghal sawk bawk a. Insat fuh lovin an invei fuai fuai a, nula hlau lutuk chu a tap pur a, a khur zawih zawih a. Nakinah chuan tlangval te chuan an bawh rawn ta thut mai. Pa Khupa chuan tlangval pakhat bekah tak a lo sat sawk a, mahse che zui hman tawh lovin an bawh thlu rawk a. A tluk rual chuan pakhat khabe ah tak a han sat leh ta sawk a, midang pathum te chuan an bawh bet nghal vat a, an hotu pasal tha Phuncheu chuan a hmaiah tak a rawn tlawh ve nghal sawk bawk a, Pakhupa chu che thei lovin an phuar hlawm ta reng a, mahse tukloh val pahnih chu ka pawh chhawn hman lovin a sat hlum hman tho mai. Pasalṭha Phuncheu chuan, Naute u, tikhan Pakhupa kha lo veng ula, kan nulai hi buk chhungah hian ka han phuar hlawm ve phawt ang e, tiin a nui vur vur a. Nula chu buk chhungah chuan a nam lut nawk nawk a. Pasalṭha Aithura thusawi a lan ang ngawta chet loh tur finfiahna awm si loh chuan an insawi fel zel si a tih kha Aihnira chuan hre renga chet thawh duh lo a ni a, tunah zet chuan chet a hun ta. Aihnira chuan chet a hun e tiin a zuang chhuak nghal a, Aihranga pawn a rawn zui ve nghal zat bawk a. Tlangval pathum pa khupa vengtute chuan mak ti zet hian an lo en reng a. Ainiera chu buk kawngka ah dingin, Pasal tha inti ve lem, hmeichhe awm nem zawk sual lui ṭung ṭung tawk lek a ni maw? I lo nih a han ti vin thak a. Phuncheuan nula sual tuma a bawh nawk nawk lai chu ding zawkin, Tu chu nge maw i nih a, ka thil tih lai mi han tih buai ngam chu ni, tiin a bula a chempui banin a rawn leh hawi a. A la hmuh ngai loh rawl thar than tha zet Ainhniar chu sahthluk tawp tumin a rawn vei nghal fur a. Ainiera chu a persawn zauh a, Phuncheu bawk chuan, Tute nge in nih? Kan thubuaia inrawlh ve turin eng dikna nge in neih? a ti leh khur khur a. Ainiera chuan, Tenawm taka nula sual lui i tum avang khan Tel ve theihna kan nei a ni, a lo ti khauh a. Phuncheua chu a meng khup ta lap a. Mahse, chutia a tlawm mai chuan kumpui ling leta a lo suang tuah thin. Chil thli uai lo chauha a lo thlir deuh deuh nula chawngmawi han chan leh mai chu a ruahmanna tenawm tak tihchhiat vek chu a phal ngang lo a ni. Naua ka nula a ni a, ka duh duhin ka ti ang. Khawi lam khua nge maw in nih le? a ti chuar chuar a. Aihniara chuan, Khawi khua pawh ni ila, pasal tha pa ku pa kha chhuah ula, haw nghal vang vang rawh u, chuti lo chu in nunin a tuar ang, a lo ti salh a. Phuncheua chuan, Naute u, He naua hi a rak tam riau mai, han dah tha vat teh u, a ti thak a. Tlangval pathum te chuan an chem vilik zauh zauhin an rawn pan nghal hriau hriau a. Tlangval pathum te chu lo hmachhawnin Aihniara leh Aihranga te chu an inring kher mai. A rawn hnai ber chu Aihranga chuan a sat nghal sawk a. Tlangval pawh chuan a chema lo dang tleuhin a rawn sat let ve nghal sawk a. Aihranga chu a sir lama perin a per rual chuan a han sat let ve leh sawk a. Chu tlangval nghawng chu a bung ṭhelh a. Aihranga chet rual chiah khan Aihniara pawh che ve nghalin Tuk loh tlangval pakhat luah chuan a chhuk sah nghal sawk a, ani pawn a chema lo indang tleuhin a rawn sat leh ve nghal sawk a. Tlangval pakhatin a rawn sah zawm ve leh nghal avangin Ainiera chuan a sat let hman ve ta lo a. Tlangval pahnihte chuan an rawn sat rawn an rawn sah rawn ta sawk sawk mai. Mahse, pakhat zawk sir lam atang chuan Aihranga'n rawn puiin, Tukloh val pakhat chu a sat thlu leh nghal tawp a, Ainira pawn pakhat chu a lo thal fel ve chiah a. Chutia tlangval pathum tham lo taka an thal kim ta mai chu Pasaltha Phuncheua chuan ngaihdan a nei mai a, Khawi khaw pasaltha te nge in nih? a ti nghal phawng a. Ainira chuan, Khawi khaw pasaltha pawh ni ila, i tan tangkaina a awm lo. I nun i la hlut a nih chuan nula hnenah khan ngaihdam dil nghal rawh, a ti ram hmak a. Aihranga chuan pa khupa an phurna a lo phelh ve mawlh mawlh bawk a. Phuncheua chu a ngawi vang vang a, Naua, tu hnenah mah ngaihdam ka dil ngai lo, ka dil ngai hek lo ang, i duh chu han ti ta che, a lo ti leh cher cher mai. Ainiara pawh chuan ngaihdam i dil duh lo a nih chuan kan che poh a ni ang chu tih leh sa a rual nghal a. Phuncheua chu a lo indang zaih zaih a, mahse beih let ve na hun a nei meuh lo a ni ber e. Hriangtling pasal tha pa Khupa chuan Ainiara puih tumin a chem hriam zet chu a hum chiah. Aihranga'n a lo chelh vat a, puih a ngai lo ve, a duh hun hunah a thal thei ang, a lo ti mai a. A hmel hriat ngai loh, amah rawn puitu tlangval pahnihte inrintawn zia a hmuh chuan mak a ti kher mai. Tute nge in nih? a ti mai reng a. Aihranga chuan, Lo nghak rih rawh, i la hre mai ang, a ti sam leh et a. Aihniara chuan Phuncheua chu a sat leh sawk sawk a. Phuncheua'n a chem a lo indanna. Aihniara chuan a chem la sawn lovin a chem chuan a nawr nghal rawk a. An chem leh chema indangin an innawr leh ta thial thial mai. Phuncheua chuan chutia an innawrna lamah chuan Aihniara kut tang kim lo chu a hmu ta a. Aihniara en lehin mak tih hmel zet hian a meng phawk hru a. Aihniara chu na zeta nam sawkin amah chu hnung lamah a per sawn zauh bawk a. Rang zeta inherin a tlanchhe ta nul nul mai. Aihniara pawh chuan a en zui ta ringawt a, Pasaltha Aihranga leh Pakhupa pawh chuan Phuncheua chet dan chu mak ti zetin an thlir liam ve ngawt a. Aihranga chuan, Engatia a tlan tak nul nul ni? a ti hlut a. Aihniara chuan, Ka kut tangkim lo hi a en vung vung a, ka mitah tak mi en lehin mi nam sawk a, a tlan ta daih a nih kha. A ngaihna ka hre bik hlek lo mai, a lo ti mai a. Hriangtling pasal tha Pakhupa chuan, I kut tang a kim lo a maw? Khawi maw ka lo en? tiin Aihniara kut tang kim lo chu a en sak a. A kut dinglam kut zung no te kim lo chu enin, Khai aw, in va rawn kal hla daih daih ve, pasal tha Aihniara ni reng che in, tiin Aihniara hming chu a hre nghal nalh a. Aihranga chuan a kut tang kim loh avangin Aihniara a ni tih i hre thei a maw? a lo ti hu a. Pakhupa chuan, Zep thu va cheng suh, Aihniara pawn lo ngai haw lo la. Heng laiah chuan Aihniara tih leh kut tang kim lo tih te chu thuhmun reng Aihniara hriat awlsamna alawm a ti ta mai a. Aihniara chuan, A nih chuan kha tuk loh khaw pasal tha khan Aihniara ka ni tih a hria a ni maw? a ti ta vawng vawng a. Hriangtling pasal tha Pakhupa'n buk chhunga nula chu buaipuiin a hnem mawlh mawlh a, Aihniara leh Aihranga te chu thu lut tura sawmin buk chhungah chuan an thu lut ve ta a. Nula chu a la inhnit faih faih a, mei enga a hmel an hmuh chian chuan a lo hmel tha kher mai lehnghal a, Aihranga phei chuan a lo en tlawk tlawk a. Aihniara chuan a nghawk zauh a. Hriangtling pasal tha Pakhupa chuan, Heng hengah engti tura lo kal nge in nih le? Nangni rawn lang lo ula, kan chanin mai an chan pawh a tluk dawn lo a nih kha. Inzara nungdama la awm ve hram hram kan ni e, a ti chuar chuar a. Aihranga chuan. Eng tih tur em em mah kan nei hran lo ve. Khualpang zin deuh mai kan ni e. Nangni zawk in thu kha a buai hmel riau mai a. Kan nulai hi khawi khaw lal khua leh tui liak nge maw a nih le? a ti let ve a. Pa Khupa chuan, Khaw hmun kan ni e, tuk loh khaw upa min sat lian khi a pu a ni a. Zin thawveng tura sawmin an lal fapa Tlangliana nen sawirem an lo tum hi a ni awm a. Khual thuthang ka hriat ve leh an hruai tumin ka thawk chhuak a. Kan heti zo ta a nih hi, a lo ti mai a. Aihranga bawk chuan, Silai puak ri dur dur kha kan hre bawk tak a, nangni lah chu silai hmang awm pawhin in awm bawk si lo, a ti leh he haw a. Pa Khupa chu then sukin, Nia mawle, kan thawk chhuak tlai hret a ni. Kan khua atang helai hi ni khat kal zet a ni a. Tukin zing khan khua chhuahsanin helai hi ka rawn ban hman hram a ni a, khang kan michim awm ho khan Chawngmawi hi tih luihna a Lal fapa neih tir kha an lo tum a, anin a lo duh bik hlek si lo a, khua atang rawn tlan chhuakin an rawn um ta a, a tlan chhuah ngawt aiah tiin Kah hliam an tum ni fa hmiang, engvanga rawn sai dup dup nge maw an nih dawn ni? A hlo atan an ti te pawh a ni thei tho bawk a, a lo ti leh chuar chuar a. Aihniara lo tawng ve in, Tukloh lal chuan fapa pakhat Sangbera chauh kha a nei emaw ka lo ti a, a lo ti a. Pakhupa chuan, Ni e, fapa pakhat chauh a nei a, Tuna Tlangliana kan tih hi chu a nau Zamzo Khawlal Thangliana fapa upa zawk a ni a, a fapa a thih takah chuan Tlangliana hi a awmpui ta a ni, a ti leh ta a. Aihniara chuan, Zamzo khua chu ka la hre ngai hauh lo mai, eng ang khua nge an nih le? a lo tih zawm zat a. Pa Khupa chuan, Heng lai kan khaw chheh velah chuan khaw lian ber an ni awm e. Ral kai thei chin pawh zanga chuang awm angin an inchhal a, in zanga khua zet an ni e, a lo ti leh a. Aihniara bawk chuan, Eng pawh ni se, kan kalsan tawh mai ang che u, engtin in awm tawh lo turah ngai ila. Tluang takin inkhua hriangtling chu inthleng mawlh dawn nia tiin a tho ta hluai a. Pakhupa pawh chuan, Ni e, khua vangin zah ngai hram se, engtin kan awm tawh em lawng chu maw? Inzara nungdam kan ni a, lawmthu sawi dan tur pawh kan thiam lo e. In rawn let leh tikah kan khua hriangtling in rawn pal ngei dawn nia Tin, in tangkai pui takin tuk loh khua te chuan in beih hun an lo nghak reng cheu a, Zamzo khawval rual mi 200 zet tuk loah an awm reng tih kha han hre reng ang che u, a tih zawm zat a. Aihranga chuan, Chhe hei, i thusawi chuan mi va ṭhawng ve, Tuk loh khua beih kan tum tih chu engtin nge maw i hriat tlat chu ni? a lo ti bauh bauh a. Pakhupa chu nui vur vurin, Thinglam pasaltha pahnih meuh heng chen chena khual pang zin thu va awm suh. In buaina lah tlang hriat a lo ni bawk nen, tin zawn tur dang awm hek lo le, a lo ti mai a. Aihniara ten bu kan thlen leh meuh chuan Zanlai arkhuan hun awm vel a ni tawh a, tumah mu loin an lo la nghak thap a. Aihranga chuan an thil hmuh leh hriat te chu kim takin a sawi par par a, a tawpah Hriangtlang pasal tha Pakhupa te chu hlauhawm an nih loh thuin a tlip a. Tuk loh khuaah valrual 200 zet an awm a nih chuan Anni mi 50 emaw chauh an ni si a, tlangval thenkhat te leh val upa Saichhunga te chu an zam tan ta der mai. Val upa Saichhunga chuan, Lalpa, chutiang em em a at tam, keini mi 50 emaw lek tan chuan mangkhawnga inbarh ang hlauh a ni lawng maw? Bengthara ngaihtuah leh a va tha awm em? Kan let li teh meuh a tam an ni si a, a ti mai reng a. Mahse, Lalhrangchhuana chuan tawlh loh puanzar hnuai a lut a, thing ser sat ngam thiau mi 50 teh meuh, mi pakhat pawh tuk loh val pahnih hen thiau kan awm a, pasal tha te an la awm cheu bawk a, enge i zam mai ni? Zamna tur a awm lo ve. An tam zawh poh leh an thi hnem ting a ni mai alawm, a lo ti sam et a. A tuk zinga kal leh tur an ni bawk nen an mu ta dial a. A tuk khua a lo va chuan val rual ten ei relin hma takah tukthuan an ei a. Tukthuan ei khamah tukloh khaw lam panin an inchhir chhuak leh ta a. Vanlaizawla ni a awm laiin Lalhrangchhuana chuan, Naute u, tlai ni tlak rual velah tukloh khawdai kan thleng tawh mai dawn a, an khawdaiah chuan eirelna mi a ni dawn lo a, hetah hian eirel ila, a theih ang angin chhun chaw i fak ang u khai, tin, tlangval eirel te khan han duham deuh ta ula. Rilṭama ral beih chu thil tih mi a ni dawn lo a, zanriah ei tur kep nghal dawn nia. Tlangvalte ei rel chhungin val upa te leh pasal tha ten ral rel lo ṭan mai se a ṭha bawk ange tiin ro han rel nghal zung zung a. Tlangvalte chu an che nghal sang sang a. Val upa te leh pasal tha te pawh Lalhrangchhuana nen thingbuk hnuaia thingzung thutin an thu kual thap a. Lalhrangchhuana chuan, Engtia han beih nge tha ang? Ruahmanna tha te nei in awm ka ring a ni, a han ti chuar chuar a. An ngawi thap a. Hrangchhuana bawk chuan an hming hmera koin a han zawt den den a. Mahse, ruahmanna an neih loh thuin an lo chhang zel a, Aihniara a zawh ve chuan Aihniara chu a ngawi deuh vung vung a, a chil lem khulhin a hmui a han liak huh leh te te a, muang ban charh hian Lalpa a naupang ber ina rawtna han siam chhen pawh hi thil nuam lo tak mai a ni a. Marawh chu tuman ruahmanna in sawi duh si lo ah chuan ka ngaihdan ka han thawh ve reng reng ang a, tuk loh khua te hi in zali vel zet an ni a, marawh chu ral bei thei erawh mi 50 emaw chauh an awm tawh dawn a ni. Mahse, Zamzo khua ten an pui avangin Zamzo khua val rual mi 200 zet an awm reng tih kan hriat kha. Chuti a nih chuan mi 250 emaw lai an awm dawn a. Kan finthiam viau a ngai ang. Eng pawh ni se, an mut reh laia kan beih tha berin ka hria a. Marawh chu ral veng an indah ngei ngei dawn a. Chuvangin fimkhur thu hlaah pasal tha Aihranga nen hian kan lo kal hmasa ang a, kan thawm hre phak zar zar turin hnungah in rawn kal ve thung ang a, an khaw lungdawh thlen kan tum phawt dawn nia. Tin, zanlai arkhuan hun awmah i hoin tlangval sawm vel te nen lal in lo hup ta ula, Val upa Lianthanga leh Val upa Saichhunga ten tlangval panga ve ve hruaiin khawlai tak atang khawlu leh khawmawng lam panin in tin hal nghal vut vut bawk se. Midang zawngin pasal tha Aihranga hoin Zawlbuk kan lo hup ve bawk ang a, kan chanpual theuh kan tih zawh ve leh Laltual pankhawm leh ta vek ila, an lal ber kan thuhnuaia kan dah thei a nih chuan tuk loh khua chu kan thu thua awm a ni tawh mai dawn a ni. Marawh chu zanlai arkhuang hmasa ber a khuan ve leh inring thap ila, arkhuang pahnihna a khuan ve leh a rualin che chhuak vek ila, Zanlai arkhawn hmain mahni ṭan hmunah ṭheuh awmkim ṭhap kan tum dawn nia, a ti dap dap a. Midangte chuan ngun takin an han ngaihtuah ve leh ta vang vang a, a aia ruahmanna ṭha dang phuh chhuak thei awm hek lo le. Aihniara ruahmanna chu ṭha an ti tlang ta viau a. Chaw an fak zawh chuan Aihniara leh Aihranga ten hma hruaiin. an kal leh ta a. Suk chen zeta ni a liam dawnah chuan tukloh khua an hnaih tawh kher mai. Feh haw an nghak a, mi hmuh loh tura ngaw hnuaia awmin khua an nghak thim leh ta rih a. Khua a thim a, leng hnawt ar a khuan thliah thliah hnu chuan muang marin lungdawh lam an pan ta ṭham ṭham a. Lungdawh an thlen chuan eng hnu hma leh thawm mah hriat tur awm lovin a reh tlawk tlawk a. Fimkhur taka khua pan chho lehin in hnaih ber lan theih nan thlen chuan mahni ṭan hmun lam panin an kal hrang ta sap sap a. Thing lam val sawmnga chuang zet te chu zanlai ar khuan hmain tukloh khaw in thenkhat hnuaiah an awm thap tawh a, pasal tha Aihranga leh Aihniar te pawh tlangval 30 zet te nen Zawlbuka in thenkhat hnuaiah lutin Zawlbuk chu an hual thap tawh a, zanlai ar khuan hun a hnai tawh maw tihah chuan Zawlbuk bei tur bik te chu an chhuak them them a, Zawlbuk chu silaiin an tin thap a, bawhbel lamah mi sawm vel tangin chhuat atanga mi far thla an awm loh nan hnuai lam veng tur chenin an inruat thlap a, Aihniar chu thawk lawkin Zawlbuk lam chu a pan ta them them a, Zawlbukah chuan a lut ta daih mai. Thawm dim zet hian bawhbel chu bawh liamin tlangval mutlar pu te lu lama silai an tun chu a theih anga tam a khawm ta nghauh nghauh mai le. Thinglam val te chu tlem hle mah se an inring tawh kher mai a, tukloh khaw ar pachhiar khuan a rawn khuang ta al al mai le. Thinglam val rual te tan chuan inring rawh u tihna a ni ber awm e. A pahnihna a rawn kuang leh chiah chu indo tanna dar a ni ta. Pasal tha Aihranga chuan Zawlbuka thingfak vawm lutin tukloh khaw val rual ten thawh in hei e. In mut duhna lamah in mang zo dawn e. A han ti lung lung a, Zawlbuk chhunga tukloh val rual te chu an ri nghal hlut a, chu veleh thinglam val 30 rual te silai chu a puak ri ta dur dur mai le. Zawlbuk chhung chu na tuar ṭe ri hian a khat a ni ber a, ṭhenkhat rawn tlan chhuah tum bawhbel rawn bawh liam chiah te chuan thalfang an dawng leh nghal nawlh nawlh a. Chutia thal fang an dawn hnu lawk chuan silai bawk a ri leh ta dur dur mai. Tukloh khaw Zawlbuk val rual te chuan silai an han chuh ve dawn a, mahse Aihniaran a lo khawm vek avang khan an inzawng buai nasa mai a, chutih laiin silai bawk a rawn ri leh ta dur dur mai a. Tukloh val rual te chu an buai kher mai. Thinglam val rual te chuan Zawlbuk bang kap pawpin tukloh khaw Zawlbuk a tlangval te chu an kap thlu leh ta nual mai. Chutih laiin tukloh khaw lai tak atang chuan chhak leh thlang lam hawiin khua a lo kang tan ve mek bawk a. Zawlbuka val rual te chuan chhuah an tumin thalfang an dawng a. Chhuah tum loa Zawlbuk chhunga an awmin silai puak durin a rawn deng leh dawt thin si avangin kar loah an thawm a reh ta thiap a. Pasaltha Aihranga leh Pasaltha Aihniar te chuan Zawlbuk reh duk chu enfiah tumin Bawhbel lam chu an pan them them a, mahse tumah chi eih awm lovin a reh tlawk tlawk hi a ni ber e. Aihniara chuan a meichher pai chhi kaiin Zawlbuk chhungah chuan a han vawm kai a, midang pawh chuan an meichher dep kaiin Tukloh khaw Zawlbuk tlangval 200 tha zet lenna chu hmun tin atang an hal alh ta hluah hluah a. Tukloh khaw lal in lama kal Hrangchhuana leh tlangval sawmte pawh zanlai arkhuan veleh khan che chhuakin tlangval pathum ral venga indahin pawnah an lo awm a, midang pasarih Hrangchhuana hoin lal inchhungah chuan an lut them them a, mei eng engmah a awm lo vangin a thim kher mai lehnghal a. Lalhrangchhuana chu a hmasa berah kalin dap chawp tak meuhin a kal a ni ber e. Lal in chu a lo lian kher mai lehnghal a. Chutiang thim zingah chuan Lal in lian zet chhungah chuan bo mai hlauhawm tur tak hi a ni a. Hrangchhuana pawn panna tur lam hre mai lovin a hawi a hawi ta mai reng a. Tlangval pakhat tirin pawn lamah meichher an han siam a, meichher an rawn ken luh meuh chuan che chang lo lekin an ding thap a, thim zinga Hrangchhuana a kal lui lo kha a van nei kher mai. Lal inchhuat dapin tlangval 30 rual vel zet hi an lo mu tlar dul mai chu niin, Thawm dim ngai bawk, fimkhur ngai bawk, mi 30 tha zet te chu pakhat te pawh an harh a nih vaih chuan an vaia harh ang an ni mai si a, an zavaia an lo harh a nih ngat chuan tlangval sawmrual leh Lalhrangchhuana te chu an nasa lo khawp ang le. Hrangchhuana chuan tlangval ho chu a kan thauh thauh a, khumpui lam a pan ding nghal nalh a. Khumpui a thlen dawn tep tihah chuan silai a ri ta dur mai le. Chu veleh Tukloh val rual te chu an harh nghal vek a, an harh rual chuan Hrangchhuana meichher an han hmu nghal chiah phei chu an tho nghal suau a, Hrangchhuana pawn tih theih pakhat chiah a nei tawh tih hriain a meichher theh thla lawkin Khumpuia Lalthangchina muhil lai chu a bawh nghal rawk a, chumi rual chuan a kut lehlama a chem hum chuan Thangchina nghawngah chuk tuahin Che hlek in awm a nih chuan in lal hi a thi nghal ang, a ti vin nghal thak a. Chutih laiin a tlangval hruai te chuan lal inchhungah chuan thalfang an lo thlah hman ve bawk a, tuk loh val panga chu an tlu nghal tawp a. Beih let an tum laiin Lalhrangchhuana chuan an lal hmanga vo betin tumah an che ngam ta lo hlauh a. Hrangchhuana bawk chuan In zavai khan thlang lam bang kilah khan tawmkhawm vek rawh u a han ti leh thak a. Tuk loh val te chuan a thu zawm lo ngam awm hek lo le. Bang kilah chuan an hninhnawh ta rawk rawk a. Hrangchhuana chuan Nunau te zawng kha chhuak vek rawh u ti lehin nunau an chhuah fel hnu chuan bang chak hrulah Lalthangchina chu a rawn chhuahpui ve ta a. Laltualah chuan chhuk thlain. Loh valte pawn an rawn zui chhuak ve bawk a. Chutih lai chuan Lalmual kiltin in atang chuan silai keng an rawn chhuak sap sap a. Mi za dawn lai an tling ta mai. Laltuala Hrangchhuana te chu an hual bet ta thap mai le. Hrangchhuana chu a hawi vel a. Tuk loh val rual te chu an lo tling hmur mai si a, Aihniar te khan Zawlbuk an hup thei ta lo nge, Zawlbuk kha a ruak vek zawk ni ang. Tuk loh ho hian eng emaw ruahmanna an lo nei reng a ni maw a ti rilru neuh neuh a, pasal tha phun cheu a lo pen chhuakin Hrangchhuan in lo kal dawn tih hi kan ring lawk a ni a, Hei zan inah in rawn che chhuak ta ngei a, kan rin ai in rawn che muangin in rawn che tha kher mai. Mahse, i tlangval te chuan he khua a tlangval awm zawng zawng zah ve chiah an la bei a ni. Kan Lalpa kha thlah la, i nun ka zuh ang. A nih loh chuan i tlangval rawn hruai te nen hian tumah nungdamin in chhuak lo ang, a ti ta cher cher mai le. Tikhan Thantlang Lasi leh Pasal Tha Aihniara then 25 na kan lo chhiar zo ve leh ta. Awle, nizan lamah ka record sa tihpalh thil thuin ka delete hlauh mai a, a hun takah ka ti chhuak thei lo a, ngaithlatuten min hriatthiam hram ka beisei a ni. Tin, thawnthu hi thawnthu pakhat pawh kan la chhiar zo lo a ni a, chhiar dik lo leh pelh deuh nuai a awm thin a, ngaithlatu ten min dawh a, min ngaih min nghak hram hram turin ka ngen cheu a. Nikinah chuan hei aia tha deuh zawka rawn tih theih zel ka tum zel dawn nia. Thantlang Lasi leh Pasaltha Aihniara then 26na. Hrangchhuana chuan, In hriam dah vek rawh u. Ka sawi anga in awm lo a nih chuan in lal Thangchina te chhung hi an mang vek ang, a ti let ve thung a. Thinglam tlangval te chuan Lalthangchina fanu Rawlthar leh Lalnu te chu an chelh bet ve bawk a. Khua vang kal lai an sawi ang mai. Laltuala val rual inep te chu an ngawi thiap a. Phuncheu bawk chuan Hrangchhuan Lal kha i chhuah lo a nih chuan i naute nen hian in thi vek ang. Tin, tlan chhuah tum pawh ni ula, kan tam hneh lutuk che u, tlan chhuak thei in ni lo, a ti leh pung pung a. Hrangchhuana chu a nui lui uar uar a. Tuk loh val rual teh u, hria min dah lo a nih chuan in lal chhungkua te hi an mang vek ang. Khaile, tunah in hriam theh thla rawh u, ti tuarin Lal Thangchina keiza ah a han tlawh nghal zawt a, Thangchina chu a thing thi hnawk a, tuk loh val rual te chuan an hriam dah chu an hreh hlawm kher mai. Hrangchhuana bawk chuan Thangchina nghawng chu thi ser ser hian a zei tan ta a, chutah zet chuan hreh hle mahse an lal ber thah ah a vo miau avangin an silai leh thal te an theh thla ta sap sap a. Thinglam val zawlbuk beitute leh khua haltute pawh an lo thleng ve chiah a. Chutih lai chuan silai a puak ri ta dur a, Hrangchhuana leh Thangchina chu an let dun nghal tawp a. Tukloh val rual ten an rawn bawh nghal huk a. Thinglam val te chuan tukloh khawval rual ten an chim hma chiah chuan silai an hmet puak dur a. A tlem zawk mah ni se, thinglam val te chuan silai leh thala an hmang hman avangin tukloh val te chu an tlu nghal phung a. Zawlbuk beitu te leh khua haltu te awmna lama an tlan lo vangin Laltuala thinglam val beitu Tukloh valte hnung lam atang thinglam valte chuan thalin an rawn kap nghal zawk zawk a, tukloh valte chu an hek heuh heuh kher mai. Phuncheua chuan a naute chu zam loa bei zel turin a au tuar tuar a, tukloh val rual mi 50 bak an awm tawh awm lo ve. Thinglam valte erawh tumah nun chan an la awm lo thung a. Zawlbuk peitute leh khua haltute pawn thala an kah zel chuan an thiante an kah fuh palh a hlauh awm avangin an kap zawm ngam ta lo a, chem phawrhin an rawn bei ve nghal huk a. Tukloh val mi 50 vel te chu a laiah awmin Thinglam val Hrangchhuana pawl te leh midang 40 chuang zet te chuan an kar cheh ta a. Thing serh sata tawlh loh puan zar hnuai lut val rual te chuan tukloh val te chu an sam a ni ber e. Pasaltha Aihniara leh Pasaltha Aihranga te pawh Mi pangai chung lama leng tih takah tukloh valte suattu an ni hrim a, Hrangchhuana leh Thangchina erawh nikhaw hre loin an tlu reng thung a. Aihniara chuan Phuncheua lam panin tukloh valte chu a sam phei buan buan a, Phuncheua pawh thinglam valte lakah chuan a chena ve kher mai. Tlangval pathum lai a sat thlu tawh a, Aihniara a hmuh chuan a rawn pan ding ve nghal chher chher mai le. Aihniara chuan rang zet hian a han sat nghal sawk a, mahse Phuncheua chu a lo per sawn zauh a, chumi rual chuan a rawn sat let ve nghal sawk bawk a. Aihniara chuan a chema lo indang tleuhin Phuncheua chu a tlawh nghal zut a, Phuncheua chu zangthalin a tlu thlawr a, Aihniara chuan. Pasalṭha, tho la han ṭang ṭha leh teh, tiin Phuncheua thawh hun nghakin inring ranin a ding ka kha a. Phuncheua chu a thinrim kher mai. Muangchang a dingin a din chhuah rual chuan a theih tawp a rangin Aihniara chu a rawn sat phei nghal zawk a. Inthlah dah ngai lo pasalṭha Aihniara chu kun hniam zawkin Phuncheua dul zawnah a chem hriam zet chu a vei ve nghal zawk a. Phuncheua chu rang lutuka zuang zawkin a dul zawna Aihniara chem rawn vei lakah chuan a him ve leh ta hram a. Phuncheua chuan, Naua, i beih tlak hle mai. I lu ka lak hunah pawh beih tlak i nih zia ka la sawi thin dawn nia, tiin Aihniara chu vo zam a han tum a. Aihniara chu nui sukin, Ka lu la tur chuan khua vang te ven rawn nih a ngai ngei ang, tiin a rawn chhuk sah nghal sawk a. Phuncheua chu sir lamah per zoin Aihniara chu a phei zawngin a lo sat let ve leh nghal sawk a. Aihniara chu a kun hniam leh zauh a, Phuncheua hnung lamah chuan tlan tlang ta daih a. A tlan rual chuan Phuncheua chawnpuar chu a chem hmawrin a tai ta zauh bawk a. Phuncheua chu a thing thi hnawk a, a chawn chu a dawm vat a. A thi duh em em mai leh nghal a. Aihniara chuan, Aite chhinna chauh a nia, a pem hlek chauh a nih kha. A dawt lehah chuan liampui i tuar tawh ang, a lo ti cheu mai. Phuncheu chu ding lehin fimkhur zet hian Aihniara chu a chemin a rawn chheih zuk zuk a. Chutih lai chuan Aihranga lo auin, Aihniar! Inchheih khawmuan hun a ni tawh lo e. Nangmah chiah a nia kan nghah che, a rawn ti lauh lauh a. Phuncheua chu a hawi sawn zauh a, tukloh val 20 tha zet te hi an lo thing thi thap a, midang zawng chu an lo tlu vek tawh chu niin. A tan dam chhuah beiseina a bo ta kher mai. Mahse, Aihniar tal chu tihhlum ve nge a tum ran a. Kha aw, keimah tukloh khawlal Thangchina pasal tha phun cheu a ka ni ngai e, tiin Aihniara chu a san nghal sawk sawk a. Aihniara chuan a chemin a lo indang tleuh zat zat a. Aihniara chuan Kei ve aw, khale, Lalhrangchhuana pasal tha Aihniara ka ni ngai e, tiin Phuncheu a rawn sahna chu la leuhin a han sat let ve nghal zawk a. Phuncheua chu a hnung lamah a per sawn zauh a, Aihniara chuan zuan leh nghal zawkin a han sat leh nghal sawk a. Phuncheua chuan a chemin a lo indang hman hram a. Mahse, pasal tha tuan rang zet Ainira chuan Nalua awm lovin a chhipah tak chuan a han sat leh nghal sawk a. Phuncheua chuan lo indang mah se, a indang fihlim thei lo a ni ber e. A indan rual chuan Ainira chem chu tlemin a lo la leu hman a nia nge. A chhipa fuh lovin a darah zawk chuan kut chang chen zetin a sat lut ta hrawih mai a. Phuncheua chu a then chawk chawk a, mahse tlawm a tum bik lo kher mai. Aihniar khup zawnah chuan an hlawih ve leh nghal zawk a, Aihniara chuan a chem humna a ban chu a lo tlawh khalh zauh a, a chem chu a thlauh nghal a, Aihniara chuan a han pet zui leh nghal zat a, Phuncheua chu lei charah a tlu phar ta reng a. Aihniara chu a hawi vel a, thinglam val rual te chuan Lal Hrangchhuana an lo buaipui mek a, Hrangchhuana pawh a lo harh ve tawh viau a, silai mu khan Thangchina chalah tak fuhin Hrangchhuana nakah a tlang hi a lo ni a, Thangchina tluin a delh bakah A tlukna lamah Hrangchhuana chuan a lu toin a thisen chhuak nen nikhaw hre loin a lo awm zui nghal chu niin Phuncheua leh tlangval 20 te chu an hnung khir mawlh mawlh a. Laltualah chuan an thing thi thap a, Hrangchhuana pawh lal inah an zawn lut a, a hliam te chu silfai sakin an tuam mawlh mawlh a. Thinglam valrual te chu hnehtu chan chang ni mah se, mi paruk lai an inchan ve tho a. Mahse, tukloh val nunchan ta te nena kheihkhin chuan nunchan lo tluk an ni e. Aihniara chuan Lal fanu tleirawl te chu thut chilhin, Mami, in khua atang hian Zamzo khua hi a hla em? Ni engzat kal nge ni ang? a han ti a. Chu tleirawl te chuan chawhma kal chauh a nih thuin a lo chhang a. Aihniara chu a ngawi vang vang a. Lal inchhungah lutin Hrangchhunga chu a thlek vang vang a, han kalsawn thei mi a ni tlat lo mai. Hrangchhuna chu inti pachangin a rawn meng diar diar a, Aihniara chuan, Lalpa, kan dinhmun hi a tha lo riau a hriatna ka nei a, Zamzo khua hi heta tang chawhma kal lek a ni a, tuk lo atang chawhma kal lek ah Zamzo khua a awm a nih chu. Tuk loh khawmi thenkhat te hi Zamzo khuaah zualko an awm nge ka ring tlat a ni. Lal unau an ni a, a siruk la teh meuh a an rawn thawh chhuah ngei a rinawm a ni. An rawn thlen hmaa kan insaseng lo a nih chuan lo beih let dan tur kan ngaihtuah vat a ngai ang, a ti ta sawk sawk a. Hrangsuana chuan. Chhan tumin a ka a ang zuau a, mahse a meng vai ruai a. An inbeih chhung zawnga thisen chhuak a ni bawk a, thisen hlauh nasat avangin ni khaw hre lovin a awm zui leh ta a. Aihniar chu a ding ngawi vang vang a, Aihranga lo dingin pawnah a kai chhuak a, Engtia hma han lak ngei duh? tiin Aihranga chuan a zawt ta tawp a. Aihniara chuan, Tuk loh khua te leh Zamzo khua te hi lal unau an ni a, nakinah min la rawn bei dawn tho tho a ni. Engti khawp pawn tam mah se kan theih tawp chhuah lo beih let ka duh a ni, a ti ta chher chher mai. Aihranga chuan Valupa pahnihte koin thil awmzia a han sawipui a, Valupa Saichhunga chuan, Tunah khua pawh a la var lo a ni a, var hmain an rawn thleng lo tawp ang. Inthiar fihlimin kal ta ila, hlate khua kan thleng hman dawn a ni. Kan lal ber pawh heti hi a ni a, ral han bei leh nghal tur chuan kan naute pawh an chau lu deuh a ni e. Inthiar fihlim phawt ila, tha tharin kan la bei zawk dawn nia. A lo ti ve ta tlat mai. Aihniara ngaihdan a ni lo kher mai. Mahse, aia u te an ni a, an thu hnial chu thih hreh takin a hreh ve bawk si. Inthiar fihlimin tha thara beih tum dawn pawh ni ila, an ni Zamzo khua te hian min beih hma chu kan hnung an rawn chhui zelin ka ring a ni. Tlangval 300 rual zet te chuan khua thleng rawk pawn min um mai thei a. Chutianga kan tal buai hma chuan a bar khaihtu zawk lo ni ila ka duh hle mai, a ti hram a. Chutia Aihniaran a han sawi ve takah chuan Val upa Lianthanga leh Pasaltha Aihranga te pawh chuan inthiar fihlim loa lo beih let chu tha in an hre ve ta a. Aihranga chuan, Awle, a chal sang ber nih manah thutlukna ka han siam ngawt mai ange. Valupa sai chhunga leh tlangval hliam tuar te khan khua lo nghak se, Lalhrangchhuana in lo bawi sawm pah bawk anga, midang zawngin Zamzo val rual te a remchanga lo lam bun ta ila a tha mai ange. Marawh chu thih pawn ruam khatah dam leh mual khatah kan ti ho a ni ang chu, a ti dap dap a. Valrual Laltuala awmte chu au khawmin an ruahmanna te chu an puang zung zung a. Thinglam tlangval ralbei zo hlim thinrim te chu an thisen a dai lo kher mai. An haw haw dur dur a, an za zek zek hi a ni ber e. Hliam an han inzawng a, hliam nei reng reng an lo awm hauh lo mai. Mahse, an mi mante vengtu tur an awm a ngaih si avangin khaw nghak an awm lo thei lo a. An mi mante chu nghet taka phuar thain Valupa Saichhunga leh Tlangval palite chu hnuchhiahin Tukloh khua chu var ar khawn hmain an chhuahsan leh ta a. Zamzo khaw lam panin chan khan rem deuh an melh zel a. Zamzo khua atang Tukloh khua chu chawhma kal a ni bawk a, hun an la ngah a. Chan khan rem deuh zawng chuan an kal zel a. Thui fe an kal hnu chuan hlam khat vel zet a zau kawng tum hi a lo awm a. Chhak lam ko chu mau tlawn vel zet a sang a ni a, thlang lam erawh kham chhengchhe zet sang deuh mai hi a ni bawk a. Aihniara chuan chulai hmun chu remchang dawn riau a hriain a thlang ta nalh a. Tlangvalte chu Aihniara ruahmanna angin an che sang sang a, an inpeih fel hnu chuan mahni ṭan hmun tur ṭheuhah an lut leh ta sap sap a. Rinai takin Zamzo khuate chu an rawn lang har a, tlangval thenkhat te phei chu an rilṭam an kua a ri kawrh kawrh a. Tukchhuan ei hun awmah chuan tlangval panga hi fimkhur zeti hian an rawn kal ṭham ṭham a, thinglam valte chu tumah inlan duh lovin an biru ṭhap bawk a. Tlangval panga kal liam hnu tuibur hmuam da awm velah hian a nawlpui an rawn kal ve leh ta. Kawng chu hlam chen vel zeta zau a nih avangin tlar hnihin an rawn kal a. Kal hmasa an intir bawk a, an fimkhur lem lo kher mai. An titi bawrh bawrh hlawm a. Tukloh khua an leinat thu leh thinglam val rual te chimih vek an tum thu hachang thial rap rapin an sawi lung lung hlawm a. Mi zathum teh meuhin zui dul dul te chu mi sawmli emaw lek tan chuan beih an huphur awm khawp ang le. Mahse, pasal tha Aihniara an nei miau a, a chakna leh a huaisenna mai bakah A thluak fim zet te hlei hlei hi thlamuanpui tham a ni a. Aihniara chuan, Tunah le, ti thawtin an zinga palian ber chu a kap thal nghal tawp a. Thinglam val sawmli rual te leh pasal tha Aihranga te chuan an han kah rawn ve tak tak mai zawng. Silai kah an thiamin Zamzo val rual te an tam tham bawk a, kah thelh nei hlek lovin an hma zawn ami te chu an thal tawp tawp a. Zamzo val rual te chuan an rin loh lutuk a, silai puak ri an hre phut mai chu an ham heih kher mai e. Beih let ve tumin silai an han chawi kang a, mahse thinglam valte chu tumah lang chiang awm lovin an be bo diak lawih si. Chutah le lang si loin lungtum hlu tiah tiah hi an rawn vawm thleh ta fur fur mai. Mau tluk zeta sang atanga lungtum den thlak chu a tlak a na ve khawp ang le. Zamzo val rual te chet buai lai chuan thal fang a rawn sur leh ta sung sung a. Zamzo pasal tha lian ura chuan, Naute u, i tawlh let phawt mai teh ang u. Kan tan chet ngaihna a awm lo ve. Tha tharin kan bei leh dawn nia tiin a au loh loh a. Zamzo khawval rualte chu hnung tawlh tumin hnung lam an pan ta a. Nakinah chuan a hnung ber awm chu thing luang hian a rawn delh dawp a. Thing dang panga zet a rawn tlu leh ta nghal rum rum mai le. Chutih laiin thing lam val sawmli rual zet te chuan thal fang an rawn sur tir leh ta sung sung a. Zamzo khawval rual te chu an mang ang tawh tak zet a ni. Pasal tha Lian Ura chuan, Naute u, hma lam pan leh ang u le, a han ti leh ta tuar a. Thing lam valte ngen mu leh tal fang chu an ruah do hi a ni ta ber a. Chutia hma lam pana an tlan lai tak chuan an hma lamah an hnung lama mi ang khan thing a rawn tlu leh ta rum rum mai le. Zamzo khawval rualte chu an mang angin an chep ta tak zet a. Mi pawh an inhloh nual tawh reng a ni. Thinglam valte lah chuan chawl lek lovin thal fang an sur tir reng mai bawk si a. Pasal tha Lianura chuan, Naute u, Chhak lam ko ah khan bet vek rawh u a han ti leh ta tuar a. Zamzo khawval ruate chhak lam ko a an han bet thap tak ah chuan thing lam val te pawn an hmu thei ta lo a. An han rin kah pawn tumah kah fuh an nei thei ta lo a ni. Mahse, Zamzo val rual te chu an fin a tlai hret a ni e. Mi 200 dawn lai an lo inchan hman tawh a, mi za emaw lek nungdama awmin chhak lam ko ah chuan an bet thap a. Che chhuak ngam tawh hek lo le, an dinhmun chu a khirin a mang an thlak tak zet a ni. Mahse, thing lam val te pawn Zamzo khawval rual mi za vel zet te chu inpawm chilh ralah chuan an let a tam an ni bawk a. An cho zan bik lo a ni. An rilru an inhre tawn lo erawh a tuate tan pawh vanneihna a la ni rih e. Aihniara chuan hmanhmawh zet hian ram hrui sei zet zet hi a chhat hmawk hmawk a. Thingtuai maltia vel hlam hnih zeta sei a la bawk a. Thingtuaiah chuan mauphel suihzum an phuar fur bawk a. Thing sir tawnah ram hrui a thlung leh bawk a, tlangval pahnihin thing sir tawna hrui chu chelhin midangin kawngah chuan an theh thla ta a, lei a thlen hmain an hrui phuar chu a mar a, ko lamah chuan a inthen let a, Zamzo val rual chhak lam koa bet te chu an che nghal rawng rawng a. Thing lam val rual te chuan hmanhmawh bak lengin Aihniara thil siam ang chu siam ve in kar lo ah an siam nghal zung zung a. Kah fuh hlau a chhak lam ko a bet te lah chuan chutiang hmanraw danglam chu an siam tih hre lo in an la bet thap thung a. Chutah leh thing lam val te chuan an thil siam chu an rawn vawrh thla leh ta sup sup mai le. Thinga an mau suih zum phuar khawm chuan Zamzo khawval rawl te chu a thil tlang pawk pawk a, mahse mi vanneih te vanneihna pawn tawp chin a nei ve tlat. Zamzo khaw pasal tha Lian Ura chuan thing lam valte thing tuai rawn theh thlak chu la lawkin ko ah chuan a tung a, mau zum an phuar khawm chu rah chhanah hmangin a lawn chho ta zui zui mai le. A tih dan zirin Zamzo val rualte pawh chuan an ti ve nghal vat a. Thing lam val ten thingtuai thehthlak leh tur siama an buai laiin Zamzo val rualte chu an rawn lawn kai ta sup sup mai. Kawng chhak rual rem lo zetah chuan thing lam val rualte leh Zamzo val rualte chu an inphek sual ta nuai nuaih mai le. A mi lu a tam zawk Zamzo val rual te a nawlpui a, an rawn lawn nghal huk thei lo chu Thinglam val rual te tan vanneihna a lo ni tho mai e. Hmun nga vel lai atang rawn lawn mah se Thinglam val rual te chuan an thil siam lai van sinin Zamzo val rual te chu an lo bei nghal vat a. A sir berah Val upa Lianthanga leh tlangval pasarih vel ten Zamzo val rawn lawn chhuak te chu an lo bei nghal a, an dang thei hram a, an dawt chiah pasal tha Aihranga leh tlangval panga vel tangin Zamzo val rual te chu rawn lawr hman pawh an awm lo, an lo sat thla nghal tawp tawp a, a dawt leh chiah a laiah chuan Thing lam val sawm tha zetin ṭan an khawh ve bawk a, mahse an zawnah chuan pasal tha lian ura a chhuak tlat mai. Thing lam val te chuan dang hneh lovin anmahni zawk chu an tlu phung a, chumi dawt lehah chiah chuan pasal tha Aihniara leh tlangval panga velin ṭan an khawh ve bawk a. Zamzo val lawr hmasa apiang an sat thla a ni ber e. A tawp bera pangana ah erawh thinglam val sawm vel zet ten ṭan an khawh ve thung a. A chan ṭha zawk an ni bawk a, Zamzo val rual te chuan an nawr tlang thei bik tlat lo. Aihniara chu a hawi chhuak zawk a. Zamzo pasal tha Lian Uran thinglam val a sat thlu lai chu a han hmu hman a. A hmaa Zamzo val rawn lawn chhuak chiah chu rang lutuka sat let nghal tawpin. Lianura lamah chuan a tlan chho nghal zawk a. Lianura pawh chuan a rawn hmu ve chiah a, khawkhat pasal tha khualkai ngat ve ve te chu inhlau lo zetin an inpan nghal chher chher mai le. Aihniara chuan na lua awm lovin rang zet hian a han chhuk sah nghal sawk a, Lianura chu persawn zovin a vei let ve nghal fuar a, mahse Aihniara tan lo awm tham a ni lo ve. Rang zet zet, na zet zet hian Aihniara chuan a sah zawm leh ta nghal sawk sawk a. Mahse, khawkhat pasal tha khualkai meuh chu a lo duai bik lo nasa mai a, Aihniar chem chu bawmin a lo pe tek zauh zauh a, a rin ai daihin Aihniara chuan a sat nain a sat rang a. Aihniara pawn a rin ai daihin Zamzo pasal tha Lianura chu a tuan rang ve tho mai. Chutia an insah ṭek chhuaih chhuaih lai chuan Thinglam val rual te leh Zamzo val rual te pawh an lo insat ve sawk sawk a, an pasal tha chhuan vawr ber ve ve te inthlur binga inbei ta chu an inbei tawk hlawm kher mai. Mahse, pasal tha nei tam khua Thinglam chu pasal tha ai hranga an la neih cheu avangin a chungnung zawkah an tang ta reng a. Chutih rualin Val upa Lianthanga pawh a che na ve kher mai. A patet ang bawkin a chuan a rang zek a. Zamzo val rawlte hliampui tawrh tirtu a ni ber e. Zamzo pasal tha Lianura chuan Aihniara chem chu khak perin a sat let ve nghal sawk a. Aihniara chu a persawn ve zawk bawk a, hun remchangah hmangin Lianura chuan a rawn sah zawm nghal sawk a, Aihniara chu a lo persawn ve zauh zauh bawk a. Rei fe chutianga insat fuh thei loa an inbeih hnu chuan Aihniara chu a hawisawn zauh a, Zamzo val rual mi sawm vel lek, Thingthi leh Thinglam val mi 30 chuangin An hual tap hi an hmu zuai a, a hawi let leh rual chuan Lian Ura chem rawn vung phei fua hi a hmu hman zuai a, rang lutukin a kun hniam zawk a, a kun hniam rual chuan Lian Ura ngal chhawk hmawk tumin a chem hriam zet chu a vei ve leh ta nghal zawk a, mahse Lian Ura chu a che rangin insual a lo thiam kher mai. Aihniara chem humna kut bawrah tak chuan a lo tlawh a zawt a, Aihniara chuan a chem a thloh nghal mai reng a. Mahse, chi ai ngai lo pasal tha Aihniara chuan ding chhuak leh mai lovin Lianura kawngah a pawm chat a, a theih tawp a rang leh nain a han zuanpui vawk a. A tlak leh lamah chuan Lianura chu a hnuai lam atang a ni bawk a, leiah chuan a tla thum tawk a. Aihniara erawh Lianura bulah chuan a ding chat thung a. Mahse, pasal tha Lianura chuan chuti maia tlawm chu a lo tum lo kher mai. Aihniara ding chat ke chu a tlawh ve leh nghal zawt a. Aihniara pawh a tlu bawk thlawr a, Lianura chuan a rang zet hian a lo bawh nghal thawk a, pasal tha pahnihte chu leiah an inbawh ta thial thial mai. Lianura chuan Aihniara nghawngah a rek ta chat mai le. Mahse, Aihniara chuan a nghawng a reh chu a lo duh lo nasa mai a nia nge. Rang lutukin Lianura kut chu chelhin a han herh deuh salh a, Lianura chuan na a ti kher mai. Aihniara'n lehthal a tum lai tak chuan rang lutukin Lianura chu a sirah a intitlu zawk a, Aihniara'n lehthala bawhbeh a tum lai tak a lo ni bawk nen, Lianura chuan Aihniara chu inbawh tir tum ni awm tak hian a chawi ve bawk a, Aihniara chu a kang lawp a, a kan rual chuan Lianura thil tum chu a hrethiam hman ruai a, mahse a inveng hman ta lo. Kawng tumah chuan an tla thla dun ta tawk a, mau tlawn chen zeta sang atang tla an ni bawk a, an zi tawl tawl a, lian ura ruahmanna a ni a, inring sa rana tla a ni bawk nen a inthing harh vat a. Aihniara chhip samah thamin a han kai tho lawp a, Aihniara erawh duh lo chunga tla a ni vang nge? A hei chhul a, Lian Ura chuan kawng thlang lama khamah chuan theh tlak hi a han tum a. Hei chhulh chung chuan Aihniara chu a lo tangkhawng ve tlat a, Lian Ura'n theh tlak leh tuma ṭan a han la leh chiah chu Aihniara chuan a kawngah chelhin a chawi ta lawp a. Kawng tum lei sarah chuan ngum sawh dawtin a han thlak ta teh reng a, Lian Ura chu a nui lo chiang kher mai. Aihniara chuan a khupin Lian Ura bekah tak chuan a han sawh leh sawk a, Lian Ura chu a meng â ruai a, a tlu zawi ta hnuang a. Aihniara pawh a la hei deuh chhulh a, Thinglam val rual te leh an mi man Zamzo val mi sawm vel te chu an rawn chhuk thla ve thliah thliah a, an mi man te nen chuan tuk loh khaw lam panin an inchhawm chho ta a. Tikhan Thantlang Lasi leh Pasal Tha Aihniara then 26 na kan lo chhiar zo ve leh ta.